jibai le vek ule Mizoram chunga hmun moi kan neihte zinga tlo chak tunga berpol Meilawng Castle of Beino Beino a thenin lungmawi kan ti mai chu kan vatlo ve thei hlau maya lakal velo ten kan tangkai pui beisain video toy karon buat sai ani Meilawng hian ko dan hming shan shan ania maranam chuan Sapho emo Castle of Beino tin an soitlang puya laimi te ro chuan Castle Rock of Beino emo Meilawng tin an soitlang pui thung lungmawi emo lungmak emo tia hriat ani bok Lawngtlai le Siaha District in rina Helodine Chhimtuipui luya lunghun moi tak mai ania anai ber khua te chu Siaha District lama chuan Lodow khua Lungdar tia hriat bok hi ania luihnar lampana longa minute somni vel tlanin kan thleng mai thei ani Lawngtlai District lama chuan tuidang chua le hruite zol khua te ania luihnar lampana minute somli vel kal ani thung Lawngtlai lama tanga kal tur chuan Helodine Multimodal Transit Transport Project KMMTTP rota tlanin Lawngtlai atanga kilometer somruk pathum vela hla ngeng pui tlang kan thleng phenga heta tang hian hruite zol panin jeep rota kilometer som pariat vel tlan le in tuidang chua le hruite zol hi kan thleng don ani heta tang hian longhaya tur omin luihnar lamzo in minute somli tu vela Meilawng chu kan thleng thei don ani tunchuma hian Siaha District mararam lama tangin kan kala kan kaldan tlang pui hi karon tilang don ani aizol atanga jing chu in chunulama Lawngtlai kan thlenga aizol atanga Lawngtlai hi kilometer zani somli pali vel ni in darkariat vel kan tlan ani Lawngtlai atanga kilometer somthum vel kan tlan le nuwa kolcho kan thleng tla a darkar khat vel kan tlan ani Chhimtuipui kanin dinglama kan peng luta Tuipang khua kan tlom sak don awangin Serkawr lama kan tlan chho don ani lungmawi kal tur ngau tan chuan Serkawr lama peng chholo hian tongkolong ro tatlan zel hian new lati le mai sa khua te paltlangin pala Lawngban kan va po mai theia nai po nai zo kani kol chu atanga pala hi kilometer somli movel chau ania ma se kong ala nuam lo angareng viau thung ti hian Serkawr lama kan peng chawa Serkawr Khua Lodow na Violet Gate lo oma welcome to Psycho ti aluin tara Serkawr khoming hi maratongin Psycho ti athlak ani to ani ti hian khua kan lut tana kol cho tangkhan kilometer so pani vela hla ani he khua hi lakher pioneer missionary Reverend R Lorraine te chen na hun kha ania Sapho chen na bangla kan tlona hi video shanin ka siama khongain min lo thlir sak ve don nia description a link kalo da Serkawr atanga kilometer kwa vel kan tlan le hnuwa tipa tuipang khua chu kan lut ta ani konganuam vaklova kal chunga re angreng khop mai aizol atang khanda ka som pakhat vel kan thanga tipa hi Siaha District da kholian berdo tu ni in civil subdivision le RD block treatment ani Mizorama kan kongpui pui mo tak National Highway number 2 top na ani pokani Tuipanga kan ti tur pui mo te kan ti zo hnuwa Meilawng kal turin Phura kholam panin kan chuak le a helaya hian pioneer camp alo oma tipa atanga kilometer som pani vela hla hian Siatlai khua kan luta kholian lote in somsari panga bor vel lek ni ma se akhomhun aremin azo nuam hle maya khonuam tak turani helaya hian Zyhno Centenary Gate alo oma ti chuan Zyhno khua Zawngling tia kan hriat thin kha kan luta Siatlai atangkhan kilometer khat vel chaw hla ani Zawngling hi in zathum chuang omna khua ni in a khothleng remin anom hmel khop mai veilam hi cheilu le cha khei khua te pandalam ania kini chu dinglama hian kan tlan don ani henglai hi barmaram ri nai lam ani to a akhomor lama hian barmaral tlan refugee te chen na veng deuh a oma in po atam khop mai tin Zawngling khodaya hian mara typical village siamania ploman hla tak turania
amai ro chu hun kan nei tlem deuh awangin kan tlaw hman talo ani ti chuan tlan zelin Zawngling atanga kilometer riat vel hla hian khoti takte Ahmypi khua kan luta chungkwa somli chuang hret omin mi zani somna chuang hret an cheng ani an khua hi afaya anuam reuh hle mai heng thingku te hian ati moi boxi kilometer li emavel kan tlan le hnuwa Khopai khua kan luta Khopai a hian inza somli chuang omin mihring zaruk somli vel an cheng ani tichuan tlan zelin laki kholu ma kilometer khat vela Vahai kholam panin kan penga kongpui hi metal lo ania athalo angreng hlea Phura phei chuan tlana nuam pakton lo ani penga tanga kilometer som pathum vel kan tlan le hnuwa Vahai khodai kan thlenga helai kona hian lungphun engingemo a oma amai ro chu kan bi chiang hman talem lova tichuan Vahai khua kan luta Vahai hi amara mingin vahia tia thla kan to nge nge ni vahia hi sapu pa pu buanga bon hun kha ania khodai peng thuama khan alimpo anda nge nge ani inza somnga vel omin mi zakwa bor vel an cheng ani vahia tang hian Phura panin kan tlan zela kilometer som pani vel chukzong lira kan tlan hnuwa Kaisih khua kan luta kholian lote rem nuam set mai ania chungko za vel anom ani tuna chuan a khoming hi tia si tia thlak ani to Kaisih atang hian Phura chu kilometer hi emo vel chau ani to a reilo te a kan thleng pheya Tuipang atanga Phura hi darkar thum vel kan thang ani Phura hi phai zon huna om ania vairam te po anglek lek zo kan hei kumsang hi so pakhat census khan chungkwa zani somthum pakhat chuang omin mihring sang khat somruk pariat an chenga tuna chuan hei a hian an tamdai to turangai ani Tuipang RD block hom chung tho ania Mizorama dil lian ber kalak dil nai ber khua ania to tu po an tam ve thi le a khua hi leilet mun nuam takin a hual vela amoi ro em ani phai ro ma om ani wangin ni puya chuan lum ve hle forest rest house nuam taka kan thlenga Phura hian tourist lodge te po awm bok ani tichuan a tuk zinga kan tumram lungmawi ngei mai chu tlo tumin Lungdar tuna Lodow tia thlak tak panin kan chuak le a helai hian peng thuma lo oma velam hi palak dilte tongkolong te panna khania dinglam hi kan kalna turlam pala te Lodow te pannalam khania kol cholama chop hei bokani Phura atanga kilometer ruk emovel kan tlan hnuwa Lawngban khua kan thlenga tuna chuan pala ti na hing hi thla kan to chungkwa za somni chuang omin mihring zaruk chuang an chenga tunma chuan Lawngban thleng chau hi motor kong atlang thin ani hei dakpuwa te kan tang ha lawo lekha min lo thona president he tak hen tang lo boka kan tang kai don khop mai Lungdar khopanin jeep road thalem lo taka kan tlan le zela pala tanga kilometer som pathum vela Lodow khua hi aoma kong a that lo wangin kal chhumero arei khop mai Phura chuan 4x4 motor lo chuan kal chi po ni melo Lodow hi khote takte in somnga chuang or omna ania Chhimtuipui kaladain lui kam de umaya om ani helai ina hian kan long chuan tu ngai venin kan chol loka reilo te kan thut muan hnuwa lui lampanin kan chuka VC10 longman turmin lo ruwa man sak mangin lui hnar lam Meilawng omna chu kan pandon ni tihian lui kan juk thleng thla a dinglam khu lui hnar lam kan kalna tur lam ania lui mong lam lavak lo ra le lama khuan atir lama kan soi tuidang chuale fuite zol khuwa kha awm ani ra le laman ni to wangin Untitled District huam chung ani thum tihian lui kama lui hnar lam panin engama chen motorin kan tlan chho phota kan kalhun hi April thatop lam ania nia sign lui ruam phei chu lung takani November atanga February in kar hi atlo nom hun ber tur ni na lang March tulama chuan alung lu tu to tlat kan chuan tur long aron thlenga lui hnar lam panin kan chho to don ani min shroi tu hi puwa kho ani
kan ding lam hi khochak lam ni in Siaha District Mararam ania kan vei lam hi Lawngtlai District Lairam an thung ani hui tleng Wanglai ania long khalpo phim khura ngai mel view mai he Lodow atanga Longhai man hi cheng sang khat changa vel ani helai suar hi khau dewa wangin long atangin kan chuka longpu chau hi ain khat kai ani amun tak thlen chau ma poin alui dung shim hi amoi em maya muan nuamin atidam song the ni muan nuamin atidam song the ni hian Meilawng maralamin Sapho anti bok chu kan thleng chawa minute som hi amavel kan thang ani etiang hun moi tak mai Mizoram chu nge tlo thei tu kan nei hi alo mom hlea chuti ruale ro chuan apan na konga che em mai hi apoi ani Beino hian thawnthu ngaihnawm deuh mai ania atlang pui soi chhon ve kan tumange man lai hian chim lamram hlataka hian lalram ro pui le thil ti thei tak tak pahnih an oma lal pakhat zawk chuan fopa hmel thatak niara nein an fopa chu chuan puan chuang hlea lal lu phei chuan an fopa chuan lal fanu hmel thatak ala nei don ni in a soi cham chi thin an thinom lalrama lalpa chuan fanu pahnih le fopa pakhat an nei ve boka an fanu no pangjok chu tiai ni ania mel thain adum ema chu lal fopa hniara tan chuan anu le pa te chuan an hual ru ani a hnuwa chuan lal pahnih te chuan an fa te chu in nei tira an lalram pahnih in lei china ti te zual tu chuan thu an thung ta a ma se lal fopa hniara chuan rilru dang aputhung azin nalama dulapel thatak mai khokhat om thei fanu o khai di chu watongin ave ta em maya lal fanu tiai ni ai chuan nupuyata adu zok tatlat mai sia apa ngai dan ani lo hlea then om lalrama an lalpa nena thuan lo thun to chu sut thei zia zang ani to lo chuta nu hmangai na lo langin afapa ngai zong o khai di chu aruk theiang pera chialo tirin ava hruai tir ta a ti chuan an long lian ber chu ram hlataka jin chuak turin abuat sai tir boka kum khat la tur ei tur ba ka ran rualte chialo le khon borin om pani tenen afapa hniara le apangai o khai di te chu ram hlataka jin turin thon bo ta ani ti chuan an ni chu tuipui a chuan marlam panin an kal zela ni somthum tuipui an kal hu chuan an ding lama lui pakhat tuifin riat ron po tu chu zo chhawin tuifin riat ron po tu chu an zo chhota a chu lui chu Chhimtuipui kan ti hi ania Chhimtuipui chu azim tel tela atopa chuan an long chu akal thei telwa atang ta ani an long ta na mun hi arama tha em maya an ran rual te chu chuin om hmun an khuar ta ani helai hmuna lungbang moi tak tak te hi an long lian tak chu anie an tia tun ma chuan helai hmuna hian nula le tlangwal hmel thatak dungleng taka an zai dun an huthina luidunga tepo an zai ri te an thin ani an ti chuan hetilai hmuna lung hiar sung hi churan a hlum bela vo ke na hmun ani an ti bok video min lo thlir saka wangin kalome min lo like saka channel min lo subscribe saka wangin kalom em bok ani hun man duam vek ule